Michael Enupui Angela Dixiano te chu Alaska chengin khovela an o zong apiang an nei the moti mai turan ni suma harsat na nei lawa an khosak dan po sang wa khop mai fan la nei lawa hiwang hian nu patam tak boinan la boiri lo boka an ni tin nun chu anuam theng berin an mange moti mai turan ni akha to kin an thrian te somin anin lian taka chuan choluian kil ho fowa achangin an party lui boka an thring nun toy te chu hlim takin an mangti la sualom lawe ni e khovel mi ta tonga thir chuan mai ka te nu pa khosak dan hi an oma vanrom tla fualan chen kan ti thei hialang chu mai ka hi rui hlongai te counseling twin tu counselor kan tiang khania rui hlongai te komin a hun tam zo ka manga heti lai hian anupui Angela ero in lama tu ti na hun mang ve thung heti anuam theyang bera hunan man lai hian mai ka nupui Angela chu chin hriat loina bo ta tlat maya an pa la chuan an nu pai ka ra in mu thiam lo nan ne wangin an nu chuan a chua sana a chan chin a hriat zui bik lo thu a soi si enge om ziani tang le mi te hmuan nu palim tak in kom ngei tak sum le pa ya boina le harsat na nei lo anuam theyang beran ni tin nun mang me kan hriat Michael Angela te hi pon laman landa na ngot hin lo ni lo em ni an nu pai ka ra hian ang thil chiang e thleng thuruk te nom tak an lo nei rudun reng em ni zona tam hle mai kan soi zelang mai ka hi kan soi ang khan mental health lama thiam na sang tak nei ania rui hlawa wanga ril rulama harsat na tok te an kol thuina atulangina ko ma thuron te petrin Alaska cheng te baka mun ronga rui hlawa wanga harsat na tok te hian an harsat na to me ka tonga tal chuat tumin Alaska hin panve chok thuina hetianga mundanga tonga Alaska ron pante po hi mai ka hian aloen kol thuina an ha thowang hian khotlanga po mai ka hi za kai viau renga mai ka hian sumpo la lut nema hewang hian anupui Angela po na thoklem lovin in lama rinom takin alo mai thuin an chen na ina liana theng khat pei chuan Angela hi lalfanuang mai na khosa adua piang anei theya anun man mek chwa om ti an soi ve fo thuin sumle pa ya harsan nan nei lo ba ka mai ka te nu pa hi anin mangai ton mel hle a nu palim tak ni nan lang a phu chang chuan Angela hi an pa pui turin office lama kal ve fowa rui hlongai te chu ti puin a theyang angina pui ve thuin hetiang hi an landa na ni wangin nu patang rual takan ni te po kan ti theyang chu kan soita kang khan an thrian thra te nen zanrian kil ho fowa zan khat chuan thrian te nen zanrian kil ho lain Angela hian zu lo lem hnem deu ani ma na an thrian te ma chuan an pa chuan thuruk te nom tak tak anei thu soi chuak ta phong maya an pa in khap dai tum la chuan Angela oki asang tula mai ka tan po hanti wak ngai na wang hle mai an thrian te tan po om thiam har don hle a Angela la chuan kan thrian te bulai hian i thuruk te nom tak tak hi ka soi don kan thrian te chuan kan thuruk hi min hriat pui vek turani hei wang hian i thuruk hi zep nei mi lovin ka soi don ati ta phiar maya mai kala chuan beng dai tumin zanin chu zu ilem hnem dewani lo mo iril ru boy ani hi ngoi to la room lama lo han muha dam ro atia ma se Angela chu apong tul mai si mai ka in sung zo ta big lo vin takin an nu chu ngoi to tur ti in room lama kal tu chuan atir liam ta hemi tuma Angela an mu hi an thrian te chuan Angela an mu nun ber tumani ta ni ruma Angela kal nu chuan mai ka chuan a thrian te chu puar taka choi turang enin an nu chu zuwa in hnem dewa wanga ril ru fim lawani thu soin thu pa te choi luama tui lo zeta zanrian kil zo chuan an bo ruakin a zir lo em wangin an thrian te po chun ho ta thua ya zanrian ei khoma tangin ni nga mosa ta liam ta an thrian te chuan Angela chanchin reng an thrazui lawa ama Angela la chu a re vung bok wangin a thrian te ngai thalo chuan an pa mai ka chuan phone an bei sei lo deuh thil an thret atlat mai ka chuan kan thawak lo khop mai kan nu hi rui hlo awangin hun rei tak lo boi to thuina kanin nei nu hi an ngei chara ma se tun nai khan anun hlui lama let le hlau maya tuna chuan rui hlo ngai ten kol na huna ka da a tha chuwa vele mai ka bei sei tina lo changa Angela hi tun ma in rui hlo wangin boina na satak tok thuina nia anun hlui hi simtumin Alaska pana mai ken kol na hnuaya huninga mochen awm hnuin
mai ka nen hian anin ngai na chho ta hle a ti chuan mai ka hian thei top chuin rui hlo boy ta chan chuat tumin na beya ma pon son view ni na lang ti chuan an huwa mai ka hian Angela hi anupuya ta na nei zui ta nge nge a nu palim tak malam hun eng tak nei mon ti lain hetiang hin chunga thleng zui ta sia anun hluya an nu akir le chu mai ka point poyatia rui hlo ngai te lo en kola lo kom thrin tu mai ka ngei pon nu laka hian a be dong ve tran ta hle mai kan nu hi thalen ve to tura ka ngai lain hetiang din huna hian kan ding le ta si chu nia rui hlo boya lu le taxi a chuan kanin chan chuak zo lawang ti te po ka lau khop mai ti na thian te bula po a soi ve hiala anu laka hian a be dong ve hle ti a hriat theo me karaliama Angela chanchin hriat tur la om talo thaliam le zela a chanchin hriat tur la om ta chuang lo thariat ral nu point Angela chanchin reng hriat tur la om tak lo wangin an thian te jinga me se pakhat chunga ya thathei tat lo an pa soyanga rui hlo ngai ten kol na hmuna om ni se a chanchin hriat a hun to a chua po hun to hial ni na hria he wang hian police phone in mi bozon ngai report tur nei thu thlen taroya atlang puin mi bozon ngai in report te hi darka somli pariata thonga darka somsari pani chung chin hriat lawa bo chin te hin nia hemi ma hi chuan police ne na report engang ma se police lampo hian an la chui zui du lo tlang pui thuin ma se Angela ero tharia chung te meu achin hriat lawina om to ti police ten an hriat hian rang taka bo zui chi ni nan thria malak zui pon tum nga la ma se official taka Angela hi mi bozon ngai ani thuan pon ma le investigation an tran ma in investigator te chuan Alaska rui hlo ngai ten kol na mun zong song be popin Angela chuan en kol me kem tian zot phota ma se heng mun te hian Angela o mang reng an mu lo thu len en kol lo thu an soi vek si Angela chu pasal mai ka soyangin rui hlo ngai ten kol na huna chuan alo om lo phot damdo in zong zong an be pop le veka chuta po chuan a chanchin free reng an om talo police station zong zong an zot kwal le veka heta po hian Angela chanchin free reng an laom ta chuang lo heta zet chuan investigator te chuan Angela chu mi bozon ngai ani thu official takapomin nu chui na chun tran chho ve don ta abul tran nan investigator te chuan Angela pasal mai ka chu a che na huna kalchilin thuan zot fia tran phota investigator ten an nu chanchin an zo chuan a thian te bula an nu chanchin a hril dan le investigator te hne na hril dan nen hian ainang tatlat lo a thian te bula kha chuan an nu chu rui hlo ngai ten kol na hmuna ada ni na soya ma se investigator te hne na chuan ril rulam har sat na nei ten kol na hmuna da thu a soi ta thung an zot chik zela mai ka chuan kan nu ne na kanin hausan khan ril rulama har sat na tok ten kol na hmuna ka wada ma se doctor ten Angela chu ama tan le midang tan hlom khopina ril ruwa har sat na nei lo thu soin atu kan ron suwa vele maya kadu dan chuan kan nu kharui lo ngai ten kol na hmuna da kadua ma se ma khana du tlat lowa kamin zo ngang lawani khatia damdoi na tonga ron suwa nu khan ama zokin min suwa santa khania aum na chin ke point tu na chuan ka hre hau lo ati Angela khan nuam sataka khosa thrin adu zonga piang nei theidin hmuna din laya hetia adin mun thatak a chhuwa san ngot chu investigator te chuan makan tiang rang hleya annui na chhuwa san ngot na chan ni oma a hriat te chu mai kan zo bel zela hetian zo bel zel ta ka chuan mai ka hian a thu soidana thlak danglam le ta mai ka chuan an nu Angela na chhuwa san chan dik tak chu rui hlo wang ni lovin an nu chuan a thuruk tenom tak a hriat chhuwa sak wang ani zok thu soi le ta mai ka thuruk tenom tak an nui na hriat chhuwa tak chu mai ka hian online dating site pakhata me se mut pui tura lo zong thuina a then te pei chu lo mut pui manani ome he hi an nu kha na hriat chhuwa ta ka wangin a chhuwa santa ni mai ka hian a soi an thian te nen cholhui an kil ho zana an nu zuruin mai ka thuruk tenom tak puan sakatum po kha he nge hi ni thu soin anun hluya an nu akir le na chan po he wang hi ni thu mai ka chuan a soitel bok mai ka chuan kan nu kha rui hlo ngai ten kol na hmuna om turin ka thlem na sa hleya ma se ka min zo tangang lawani tuna chuan khoya nge oma enge ti po ka hrezui ta bik lo ati hei hi mai kan an nu chungchang soidan ani wang hian investigator te tan po chui ji dan tura wang ang reng ta hle a tin an nui na chhuwa san na hi thlariat lai alo liam to boxia
Angela hi khoya nge tuan ta kang Alaska khovotina metlum tamayem ni nge mundanga apem bo ta zok investigator te chuan beng sikin maika thu soi chun han ngai tu le ta annu khan na tho eng ma nei si lawa rui hlo ti box si chuan khoya trai nge rui hlo le na tur nei ta kang ti chuan zo na ma saper ni ta investigator te chuan Angela nun hlui chuan theyang angin an chui chiang le ta a maika ne na anin nei ma khan Angela hi rui hlo ti thuina ni ba ka no chi zuar ani ti an thchuak thei ta a heti ni chuan a rui hlo ti na tur suma momo nge dona hei wang hian Angela chuan tun ma suma lo hai lu na twin no chi zuara e zon na bok chu chun zom le ta nian ringa Angela pasal maika chu hemi chung changa hian investigator te chuan thun zot fia le a maika chuan ni e kan nu kha kanin ton ma khan no chi zuara ni twin nge lom khanga tonga sum lak luang ang kha rui hlo le na na mang thuina tuna po hian chu tiang din huna chuan a let liang ti khalau em a ma se ka thuron pomin rui hlo ngai ten kol na huna om du lo wangin min tlan swasan ta sia na tho nei lo wangin suma momo na sang hle dona hei wang hian rui hlo le theina na taksa zuar le main karing ati an pa le investigator te rin danang hian Angela hian a momo phusuk nan a taksa chu lo zuar le rengem ka choi zelang investigator te chu Angela thalak kingin no chi zuar le rui hlo ngai te om tam na venga in rang ranga lut kwalin Angela chun lo humia lem tian zot kwal tran ta ma se Angela riale mutu re reng an zong hu thei ta si lo hei hian investigator te lu ti hai le ta hle mai apasal rin dan le an rin dan anga no chi zuara e zong le ani chuan tuwe motalin thariat chung hi chuan Angela hi voi khatal chuan mu nge nge an ring si ma se tu man Angela an mu thu soi theianom box si lo investigator te chuan Angela hi anun hluya let le tak zet ani chuan rui hlo wang hian a thita nian ring le ta chu po chu lo ni te reng po ni se tuwe motal chuan a chanchin hian rengei turani ti chuan ngai dan ani le ta Angela hi a odi ni poina thi thu hi Alaska damdoin pakhat tal chuan an chin chiang ngei don tian thria damdoin rang chun bekwal le ta ma se Alaska damdoin zong te chuan chu tiang a odi a thi chin chia turan nei lo thuan soi vek boxi Angela ke so mak ta tul mai hetia damdoin lamina thi thuan chin chia si lo chuan adam doi ti pui thwin te zinga tuwe mo hian Angela hi that tamayem ni don ti chu investigator te zona ni le ta investigator te chuan Angela thian kom thrin te le a hmel riat te chun han chui chho chiang le tran ta Angela hian rui hlo ngai an paina en kol mek te zinga thian tam tak anei tian thre thua ya heng thian tam tak zinga hian mi pakhat ming chu ari ring ta viau mai Angela thian te zinga ming ri ring ber chu rui hlo wanga boina nei ve tho chena mumal tak po nei ran lo anun hlui sim tuma Alaska pem ve tho Sam tian ko chuni ta Sam chu investigator te chuan han chui chiang zela Sam hi rui hlo wanga rei tak lo boi to anun sim du si sim hlei thei si lo ania atopa nun sim thei mial ringin Alaska hi panta ti chuan Angela pasal Mike nen anin tonga Mike hi a counselor ama en kol tua tang zuya ti chuan Angela nen ponin kom ngai chhovio ani ome Angela po rui hlo wanga lo boi hrep to ni wangin Sam harsat na to hi lo hriat thiam pui hle a hei wang hian Sam point Angela hi ngai na in anin kom tam hle hetiang ani ta ka wang hian Angela in an pa achua san khan Sam hi pantaim niang Sam hian ram changa la in Angela hi alo da thachui ve tamai em ni investigator te chuan Sam hi rang theng berazon chua thu zo fia ngai tian thria ti chuan Sam zon mu ngei tumin matharan la le ta hunrei lo te hnuwa Sam po an vazong mu ta thuaya ma sen be seng in Angela ero abula lom lo thung Sam chu thun zot fia ve tran ta Sam thu suen riat chuan investigator te chuan makan ti hle mai chin riat lawa Angela bo thuan soi hian Sam chuan makati hle a Angela chu ka hmu lo na rei to sin awm na chin in threlo mo achunga nge thengang le awa mak don ve annu pa kha mi fel takan nia ka chungan thrai ema chuti Angela ya bo ngot chu hria thiam har ka wati tak em awm na chin hi anu in zot to mielem anu zot ula a hriat ka waring em ati Angela chu hun rei tak chin hriat lawa bo wangin Sam chuan makati na thin rim hiang zoka hetia mai chanan kom ta ka chuan
investigator te chuan Sam chu Angela bo chung changa ai nam noi an ring lawa ring dik tak mo investigator te jinga pakhat chuan Sam chung chang soin Sam kha palian tak ania pathatak nin ka hria amain ngai tloma chin friat lawa Angela chu hun rei takom to ti a friat tira aum dana tong khan ani point makati hle nin ka hria athu soidan zong zong ka ngai tual le thian Sam hian Angela na china hrelo tak tak nin ka hria Angela chunga hian eng po lo thleng se Sam hi chuin rol ka ring lo ati Sam thuron pe kagin investigator le chuan Washington a cheng mek Angela nu chu afanuam na chin an friat lo an zot le ta Angela khosak dani na zir lo em awang hian anu nen po hian an loin pe khat lea kum khata voi ni khat ba kan loin be ngai lo ani ome investigator te chuan Angela nu chu contact number te zong chuakin an phone ta Angela nu lo chan dan chuan investigator te barakhai chiang hle afanuam na chin a friat lo te afanu chuan tun hnaya aron biak lo ten zota Angela nu chuan kafanu te chu rui hlo wangin Alaska khana bora lalom alo ti tamai si Alaska hian tu po thi se damdo in khoi mo pera record fel tak da thrin nia ma se Angela thi thu hi khoi damdo in ma in record an nei lo kan ti to kha ti chuan investigator te chuan afanu thi thu chu tunge fril tian zo chuan Angela chan na chuan investigator te benga ver ta zar mai Angela nu chuan kafanu thi chung chang hi kamak pa mai kan min ron thrila athi chan po rui hlo wang ani thu a soitel bok atile tatlat mai tuna chuan Angela pasal mai ka bok chu chui zui ngai ani le don ta investigator te chuan rang takin mai ka chu thu an zot fele ta engwangin nge Angela nu hne na khan afanu chu thi to nga I fril athinge ti chiang em tian zo chuan mai ka chuan athinge ti chu ka chiang bi khau lo ma se nun hluya le ti anu ka fril chuan anu ril ru na don lu tuka hei wang hian afanu chu rui hlo wangin athita ti ka fril ta zo kani athi anga hriat thian anu tan po ator dana ziam zokin ka ring ati mai ka chan na hi makti lo kanom ka ring bik lo investigator te point makanti ya anu puinu hne na dot chiang taka soidu chuan mai ka hian thil danga po dot a soi hre don hau lo ti chun rin dan ani le ta a mai ka chu thuk zo ka chui chin ngai hle ti chu investigator rin dan ani le ta mai ka hian engang taka thuruk te nom dang nge ala zep an chui zel done investigator te chuan mai ka chu thuk le zual zokin an han chui ta tak taka an pe si ain he pa hi lo drop ruzek mai rui hlo ngai te counseling petur hian athiam nai na lo tin reng lawa athiam nai na tin bak na lo thok reng chuni in a office a degree nei atar lan te chu alem vek alo ni sui poka poi khoi tu chu an jim to tran ta viau ni na lang hei mai hi alani lo mai ka hian dam na duwa ama pan tu te zinga mei chia te chu khalfalin alo mun pui fo to thin ti tan chui chuak ta zela tin tun malama anna thona muna po hetianga ama pan tu mei chia te khalfal alo chin to wangin ama chhor tu ten an lo ban to thin ti te thlengin an chui chuak ta zela voi khat mai ni lovin voi tam taka thona rang atonga ban ani to an hamma sa tonga an ban chan a mei se lo khalfal la chu tu dang ni lovin anupui Angela nge alo ni boxi mai ka hi pon lama mi thatak smart tak anga lang si in asung ril nu na lo drop ru hle ti investigator te chuan an chui chuak ta heta hian to mai don nge hei aya thuruk te nom hi mai ka hian al nei cheu kan soi zelang anna tonga voi tam tak bana ni nuwa po mai ka khosak tan hi sang wa hle a in ro pui takaneya tunlai lal Solomon ani rongot ome amit chak zonga pianga hla lo kan ti theyang hetiang taka khosak dana sang hi investigator te chuan asum lang lu dana po felhel om thein an ring ta asum lang lu dan po chun han chui zui ta zela mai ka bank account asum lu dan chu luk takin an chuya hetan mu chuwa tak chon bank account na kum khat chungin voyeng emozat US dollar sing ni India poisa chuan nuai som pali vela lo lu zia hei baka hian hei ai tem deuh te po voyeng emozat alo lu thin ti ani mai ka te nu pa account ta sumron lu thi bank account pakhat atong vek alani zui le ngala mai ka te nu pa account ta sumron thun thin tu hi tung ani tang le hei po hi chui zui ngai le ta anan chui zui le ta mai ka te account na sum thanem takron thun thin tu hi tu dang ni lovin an thian pa vakro lai mai tia kan soi to sam ngei kha lo ni si
eng tin nge sema hian heti zoza hi sumaneya eng wang ngotin nge mai ketenu pa account a hian sum thanem takathun sak ngot thrin Angelai bo chung changa in nam hnoina nei lawan hriat to nu sema chu chui chian ngai vele tatlat mai investigator te chuan sema chu rui hlo ngai vakro lai mai ni khan an frasia hetiang taka sum tam tham tak mai ka account na voi tam taka lo thun thei hi makan ti lo thei lo sema chu thuk zokin hanan chui vele tranta a anan chui tak ta ka chuan sema hi rui hlo ngai vakro lai mai alo ni ozong lo mai ain cheidan le khosak dan en chuan tu man sema hi multi-millionaire ani an ring bi khau lawang le ma se lo ni tlat si engtin nge multi-millionaire lo ni reng thei kan ti chuan sema chung te hi sumdong hausa ton ton lo ni a an fa pa sema line sumdon na lama tui mang si lawa sumdon ai chuan hetia vakwal mai hi nuamati alo ni zoka achung te chuan hetia o mai chuan nakina atana la poidon in an thria mai kaming hian trust fund siamin million tam takan lo da sakalo ni a investigator te chuan an chui zela kan soita kan khan sema hi rui hlo ti ve thin sima du wanga Alaska panin mai kanen anin mel hriat kan ti to kha hetia mai kanena anin mel hriat that nu hian mai ka hian sema poisanga zia hreta a engtin mo mai ka hian sema ril ru ne sakin asum an kol tu rangin ain da tir theita a hetia sema suma en kol tak nuwa hian sema hriat me lawin sema sum chu akhat tokin an nu pa account a lo transfer ru thina lo ni ome hetil hi sema poina lo hrebik lawa achan chu sema hian sum chet vel dan ngai sak mi lawa zalen tak simple theyang baranun man chuan nuam ti song takani tlata mai ka hiring bur boxi investigator te soidan chuan mai ka hian sema account atangin thlatin US dollar sing hi vel an nu pa account na transfer a hetatang hian ama mi mal account na transfer le thina ni ome mai ka hi sema sum hangin alo millionaire man ve dera akhosak dan po sang wa hle kan ti to kha sema account atanga sum transfer zong hi tam tham man hle a India poisa pei chuan nuai sanga zariat somli vel lai alo ni man sema chu investigator te chuan thun zot fia vele ta a asum tam tham tak chu mai kana hriat lawin an nu pa account a lo transfer ti an soi chuan sema chuan ala oi du ta chuang lo sema chuan mai ka hi patra tak ania kong engki mamin pui tu nia rui hlo laka ka film theina na thei top min chwa pui tu ni boka in soyang hian ka chunga che du ka ring lo alati ta fan heta seman investigator te achan dan atang hian sema hi paril ru thatak ril ru koi nei mi lo ani zia kan thre thei mai ome investigator te chuan mai ka hian lo puina savio che poni ma se isum mangin ama le ma po lo in puina savio ani I thian thatak angai ngai hi I thian tha alo ni reng lo ti kan thil du che ni I oi lo chuan asum transfer na document song pokan kol traffic to sin antia samaril ru chu na ngei mai investigator te thu soi chu oi har sala ti hle poka ma se heti investigator ten evidence thatak an nei si wangin sama hian mai ka che dan chu oi har sa ti viu ma se oi lo thei ta big si lo Michael thuruk tenom tak an chui chuata ka chuan investigator te chuan an upui Angelai po hi ama da that nge yanin ring heta ti chuan thu nei tu te hne na tringin Michael chen na in dap phalnan la Michael chen na in chun dap ta an nu parum chun an fia sak le an khumbula carpet chu athar re wan thriata wangin anan keu da he carpet thar tak nuaya hian thisen an mutatlat mai he thisen hinan en dik chuan Angelai thisen ngei tian fin fia ta boka tuna chuan Angelai da thatu chu nial rual lowina chiang ta apasal mai ka nge lo ni mai ka po chu manani ta investigator ten thun zo fia le point atan chuan lam siam ngai nom tak lo wangin anupui Angelai chu ama tha nge ani thu apuang ve ta nge mai kan anupui Angelai tha chan hi aruka me sedang lo mutpui thrin aria chwa tak te thrin te bula soi chwa tum wang ani lawa atha tak na chan ber jok chu mai ka hian thrin pa an mani ring tu sama poisa tam takalo chu sak thrin ti Angelai khana man chuaka hethil hi puan chwa tum wangin mai ka hian anupui hi thatta ani athil ti thrin te nom tak hian upui na puang chuak lawani chuan mai ka chuan lungin bang zu chi ma ba ka nei wangin lungin bang zu tai chuan anupui hi da thazo ka ni ome
an thian te ne na zanrian kil ho zana Angelai ruilung puamin an thian te hriata an pa thuruk puana tumpok ha hei nge hi lo ni ti mai ka chuan soin khami zana kan thian te ho hnu khan kan nu chu rilulam en kolna damdoina turin ka thlema ma se du tak tlat lo awangin ka thuruk chu puang chuak tak nial donin ka hria baseball bat kala ka volume ta ni ati mai ka hian an nu ruang phum na mun te po soitela investigator te po Angelai ruang omna hmuna chuan an vakala thariat lai alo ni to wangin aru ro ba mu tu ram to lo mai ka chu thu boi pahni tual tha thu boi le sumruk thu boi siam sakani ta a ti chuan ko chuan a thu boi pahni a hian thiam lo chan tira a tual tha thu boi a hian second degree murder case or tirania sum tam takaru bo chung chang a po hian thiam lo chan tirani ta boka kumsom ni chung lungin tang turin chung thu a rel saka kumsom ni chung hian parola chua po phal sakani ta lo ani